Hei vawiin hi March ni hnih a ni a, zan inkhawm van dar kual chuan ve a ri tep a. E tunah hianin Champhai Electric Veng Presbyterian Kohhranah Pre-Camping Crusade kan nei mek a. Tah chuan Speaker ah hianin Thuthlung thar rawngbawltu team Pu Challianthanga chu chuan hun a hmang dawn a. Monday atanga Saturday a chhuak turin chhawng hnihin a kal dawn a, tah chuanin camping a buatsaih tum a ni a. Tah chuan Champhai thalai te ania maw mamawh inti te leh inchiah nawn duh hrim hrim tan pawh khanin a duh tan a luh vek thei dawn a, thawhtan tlaiah chu chu remchana leiin tum nawk pawh ni chuang lovin thuhma kan rawn nei Hmasa lawk a, rawn lut vek turin a insawm a, hei tunlai camping luh tih hianin a kei chu ka mamawh ve hlei nem, a kan nau hi ani hi tunlai chu a nam leh deuh tawh rawn lut rawh se inti hi awl thin a, nimahse kan nam tawh loh nan a ni lo a, a kan nun a tluan pir per nan ringawt hian a ni lo va, camping hi Pathian ram kan nuna a thlen theihna tur tan inchiah thar, hriat nawn thar hi ngai thin a. Pathian thu chu hriat hriat tawh awm thei lo va, hriat nawn hriat nawn hian a hun taka hman tangkai thei turin kan thinlungah a nghet thin a. Chu chu hre tawh tan pawn rawn tuh nghet tur tein kan insawm a, la hre ngai lo tan pawn tun hi Lalpan hun tha min buatsaih sakna a nih beisei nawn lut turin hmasain Champhai mipuite ka insawm a ni e. Zain hianin enge ni ka sawi ang tiin ka thinlungah he Pathian ka rawn a, tah chuanin thu pakhat min pe a, he sermon hi ti tina ah chuan ka thiante bulah ka lo sawi tawh thin a, nimahse Zain hi ka sawi hmasak ber tur a nia, Pathian khawiin a zarah ka phur tawh ang reng a, ka sawi tha ang em tha lo ang em tih lampang chu Pathian thu thu ni sela, ka sawi hmasak berna tur a ni bawk a, ka phur e ka lawm tawh hle a ni. Tah chuan ti hian zawhna a awm a, kan thupui angah pawh lo ni ta sela, Pathianin tunge a hman thin? Pathianin tunge a hman thin? Hei zaia helai hmuna lo kal khawm te leh tih lo en leh tu tur te pawh rawngbawltu te leh tin chutih rualin rawngbawltu te pawh ngaisang ang chi te leh Pathian hianin ka nunah eng emaw ti ve sela, hna thawk ve sela, rah ve ila, vanah ro te khawl ve ila tia thinlunga chutianga beisei mek te pawh kan awm in ka ring a. Chutih mi tan chuan zaina kan thupui tur hi pawimawh hle ka hria. A miten an mamawh anga tia he sermon buatsaih ka ni lova, keimah zawk hi ka mamawh em ava he thinlung hi pu ka ni a, ka thinlunga ka ngaihtuah Pathian a min pek chu chu mahni chauh a hlawk lovin kan zavai kan hlawk tlan theihna atan he sermon hi kan sawi dawn a ni. Umm. Pathian thu thianghlim hmun khat ami ka chhiar anga, chumi zawh chuan tawngtai tawi te ka nei ve leh anga chuan sermon kan sawi dawn a ni. Chachi tha Mathai ziak bung 26 chang 36 atanga 39 hi kan chhiar anga hetah chang 42 na hi kan chhiar leh dawn a nia. Chachi tha Mathai ziak bung 26 chang 36 atanga 39. Chumi zawhah chuan Isua chu anni ho nen hmun pakhat Gethsemane an tih chu an thleng a. Tin, ani chuan a zirtirte hnenah, Sawta ka va tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera leh Zebedaia fapa pahnih chu a hruai a, a lung ngaiin a lo mang ang ta em em a. Tin, an hnenah, Ka rilru in ka rilru a lung ngai em em a, thil a khawp hial a ni. Hetah hian awm ula, mi venpui rawh u, a ti a. Tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, a bawk khup a, Aw ka pa, a theih chuan he no hian mi pe lul rawh se, nimahsela keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Chang 42 na, Tin, a vawi hnihna a va kal a, a tawngtai leh a, Aw ka pa, ka in lo va, Ka in lo va hei hian i pel i pel thei lul loh chuan nangma thu thu ni rawh se a ti a. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan ka zat a mawm sawm sak rawh se. Amen. Tawite lo tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zainah hianin i thu chah kan sawi dawn a ni a. Lalpa i thu a nihna ang vekin mahni ngei dan leh Lalpa mahni duh dan ang ringawt a remkhawm lovin nangma'n thu rawn sawi la. Helai hmunah chuan Lalpa i chhiar hlawh ding mai ka ni a. Chuvang chu Lalpa, Hallelujah Amen, zai hian mahni ngaihdan Laltlai hmun in Lalpa a leng lova, nangmah duh dan ang taka Lalpa puan chhuah lawm theihna atan keimah kal tlangin Lalpa nangmah'n thu rawn sawi zawk ang che. Ngaithlatu zawng zawng te tana hlawkpuina a nih theih tur tan Lalpa zai hian Lalpa Thlarau Thianghlim chuan nangmah kan aw leh ka te min ven sak la, Lalpa nangmah'n hmun kan. Kan ngaihtuahna zawng zawng pawh rawn chang ang che. Engkim avanga rawn thu sawi chungin Isua Krista hming chung chu ka rawn dil e. Amen. Umm. Kan thupui kha kan hriat ang khan Pathianin tunge a hman thin tih a ni a. Chhana awlsam takah chuanin thinlung dik te Lalpan a hmang thin ti ta ila a fawmkim viau ang a. Nimahse chutianga chhana han pek ngawt dawn chuanin a kim lo vang a, sawi zauna hun kan nei ngai dawn a ni. Hei tunlaia mi tam takin rawngbawlnaah hianin Lalpan mi thatchhia a hmang ngai lo te kan tia, mi dawihzep a hmang ngai lo te kan tia. Tin chutiang tak chuanin mi dawihzep Lalpan a hmang ngai lo a, mi thatchhia a hmang ngai lo a. Chuti erawh chuanin mi huaisen chauh hi hmang dawn ta ni selang chuan maw, mi huaisen chauh hi Lalpan hmang dawn ta ni selang chuan vawinia hian jail pawh tang lova huaisenna avang Lalpan a hman tur mi tam tak an awm a ni. Huaisenna hrim hrimin hmachhuan a, Lalpa tar ke pen chhuak tur insiam chuan keini aia huaisen Lalpan hman tur a nghal tuk a ni. Nimahse thinlung dik taka Lalpa lampang kun ngai lo mi an nihna avang hian mi huaisen mi tam tak zelah te an tang a, hman theih lovin kawmkil karah aw mahni duh dan angin mahni chak zawngin nun an hmang ta zawk thin a. Chutiang bawk chuan mi teima lo chu Lalpan a hmang ngai lo kan ti a, a dik reng bawk a, thatchhia zawng thaw Lalpan a hmang ngai lo a. Mi nimahsela mi teima chauh hi Lalpan hmang dawn ta ni se lang chuan keini ai teima hriat hi ka ngah khawp mai a. Rawngbawltu pakhat a sawi ka duh tak mai chu kan sawi chho lawk teh ang. Kan thatna hi mihring zawna kan thatna Lalpa chuan kan thatna ni lo, mihring zawna kan thatna hi midang tan a kha thin e a ti a. Thlan leh tha e, lai ve lo hauh nan a ti a. Zi tho hma tha e, tho tlai thin te hauh nan a ti a. Khatiang deuh khan mahni thatna hmangin mi tam tak chu ka inti lungawi, ka inti tlei a, mahni thatna kan hmachhuan a. Nimahse Lalpa thatna leh Lalpa atanga teimakna te, Lalpa atanga huaisenna ni lo hian mi tam tak chuan Lalpa rawngbâwl kan tum a, huaisen leh huaisen ka inchauh chal tawh ta thin a. Mi tam tak chu mahni huaisen erawh kan bawl a, huaisen ve bawk Lalpa tar ki pen chhuak ve bawk te nen kan intoh leh a, kan inchap char a, mahni tih dan, mahni duh dan, mahni ngaih dan angin kan kal ta rawngbawltu leh rawngbawltu a tawpah chuan kan inchal tawh ta thin a ni tawh. Chutih chiah chuan mahni duh dan leh mahni ngaih dan te mahni huaisen atanga kal thin mi ah chuain midang nena inbeihna a awm thin a, vawiin hian thinlung dik Taka kan kal tur chu nge ni kan tih chuan thinlung dik thin mite chu Lalpan a zirtir a, a siam thar thin a, a buatsaih thin a, a hun a zir zelin Lalpan a hmunah a hmang thin a ni. Chu chu zainah pawh kan sawi tur chu a ni. Mi dawi zep Lalpan a hmang ngai lo ti dawn ta ila Mosia a hman chhan tur awm miah lo a. Jesisa Lalpan Mosia tir chhuah dan kan hria. A tiang ken lai ngei pawh a thlak tir a, rul a chang a, a vawn tir leh a tiang a chang leh a. Chumi hnu lawkah a awm a zen a, a phar a, a zen tir leh a dam leh a. Chutiang reng reng chuan thil danglam leh ropui tak Pathian a chawp leh chilh a inpuan chilh a khawpin Mosia a hmang a ni. Tunlai ang chuan class hi lang chuangin Mosia hi Pathianin heti taka a zuk ko a, a zuk a nge ni, a zuk hman turah hianin mi tam tak chu phur takin kan kal ka ring. Tunlai ang ngaihtuah phei chuan Mosi dawi zep hi ka ti ni chu maw. Pathian hi heti khawpa a chhinchhin leh a thil tih hmak A hmuh tir chung pawhin Mosi a kal chhuah leh thei thlawt lo va, a dang awk te chhuan amah hmang a, tawng hmang tawng hmang thiam lo ka ni si. Kei zawng ah chutiang khatiang chu ka ni a ti Pathian hian chhuan lam siam char char thin Mosia hi a tawpah chuangin hruaitu ropui Mosia tih mi tam tak chu kan sawi ta a ni. Engvai kan tih chu a tirah chu mi dawi zep a ni a, thil mak ropui tak tak a hmuh tir ni chung pawh chuan Lalpa tan huaisen tak a chhuak thei lo va, nimahsela dawi zep chung pawn hlau leh khur chung pawn Mosia a chhuak a, nimahse tawpah chuan hruaitu ropui Bible-ah chanchin ngaihnawm ber te zinga mi ah a langsar berah Mosia chu a rawn chang ta a ni. Unautu vawinia hianin Hlau leh khur chungin mi tam tak chuan Lalpa hnung kan zui a. Hetiang hi ni, vawinia hian mahni inrin tawn atanga chhuak ngawt ni lo, Lalpa avanga chhuak thin, Lalpan tul a tihna hmunah Lalpa duh dan anga tir chhuah theih thin mite ho hian ram an la thin a ni. Chachi tha Mathai zingah chang lar tak ka naupan lai atanga ka duh em em mai inziak chu, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanram ah an lut lo vang. Ka pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang. He he chang la chhuakin mahnia sharing ka nei a, chu chu youtube ah hian eh kan u pakhat hian a dah a. Comment pakhat ka chhiar a, tah chuan ka nuih ti zat mai chu. Ka tia tunlai rawngbawltute ho hian Hei a hming pawh sawi la pawi lo in ka hria kan thian pa ania rawngbawlna pawh kan puih ve reng ania. Ka tia tunlai rawngbawltute ho hian Frederick hi in in sawisel reng mai leh min rawn ti nghal ringawt mai a. A chhan chu Lalpa Lalpa min tina zawng chu vanram an lut lovang ka pa vanram in duh zawh ti tu erawh chu an lut ang a ti a. Chumi hnuah khami Lalpa Lalpa tina zawng ho kha tute an tih chuan a hun lai thil Pathian hming avang mi ti dam thin te ram hun hnawt chhuak thin te ania. Hei tunlaia kan ramah Frederick-a Lalpan a hmang nasa em em mai kan thianpa ania rawngbawlna pawh kan pui nasa. Frederick-a sawi chhin a remchang ang khan min rawn ngai ta tlat pek a nih chu. Mahse ka sawi duh berah chuain hetiang hun lai hiain Lalpa hming avai thil ropui tak tak an ti a, nimahse Lalpan a hriatpui lo. Lalpa hming avai ropui tak tak hnathawk thin mite Lalpa hriatpui lo an tam a. Chutiang pawh chu vawinia hian Lalpa duh dan anga rawngbâwl a ni lo. Nimahse a ropui lai ang ringawt chak ve, a ropui lai ang ringawt han focus ve a, aw hming kan sawi ta sa sa bawk a, Frederick-a dawttu emaw, Frederick-a thlaktu ni ringawt tum ang chi kan tam lutuk a ni. Chu ta chu vawinia hi kan hriat ngai chu a langsar lai ber emaw a fire ber tunlai tawngkam takin a fire lai ber tlema Lalpan mi zawng zawng ai a hman deuh ber ni kan tum vek na avangin mi hi kan indo thin in ka hria. Kan ngaihdan a ni ve em ka hre lo. Ropui ber, langsar ber, a hun lai ro ro chuan e ani tluk a rawn bawl tu tha an awm lo tih nih vek hi kan duh a, hemi vang hi ka indo thin in ka hria. Lungpui pawh lungte ina a kam ki tu ni hi mi tam tak chu kan hriat thin. Bikinah pawh ni sela pulpit tlang chang vek ni kan duh a, a langsar lai ber leh kan kohhran pawh tihlim tu tur ber a inhmang kan duh a. Mi tam tak Lalpana hman tur te, lo puih ve te, lo support ve te kan hreh tlat lai hi ka indo thin a ni ka hria a ni. Chuti ta chu vawiini ah hian mahni ngaihdan, mahni chak zawng taka rawngbawlna kan kal nasa lutuk a. Ka rawngbawlpui paia sawi ka duh em em mai chu Isaia ziakah khanin ka rawngbâwl duh lo ram leh hnam chu an la boral dawn a ti a. Kan ram hi ngaihtuah ila kan thian pai sawi ang bawkin ve tirah hi speaker chak chip khat ang vel chu kan awm fur he tia chuti khawp chuan rawngbawltu kan tam a nimahse chak chip khat ang vel rawngbawltu awm thiau si hi kan ram dinhmun ang e HIV ah India number one aw cancer ah nupa inthen aw sawi tur a tam kan ram hi boralna ram chu boralna kawng chu kan pan ve mek tho niin a lang si a ni. Pathian thu chuan engtin a sawi? Ka rawn bawl duh lo a ti. Vawiin hian mahni rawn te kan lo bawl mai mai te a ni lo maw tih ka ngaihtuah a awm a ni. Lalpa rawn bawl duh lo ram leh hnam a ti a. Mahni rawn bawl hian mahni hming thanna tur kawng vel lo zawh mai mai hian mahni chak zawng ang ringawt bawl hian aw mahni duh dan ang ringawt hian kan lo kal vel mai mai hi a ni lo maw tiraw u. Hei kan infiam ngai khawp mai. Thenkhat chu pulpit tlang te a ni maw, mi tam tak mi zatel hma, mi sang dawn hma rawngbâwl kan thiam a. Mi tam tak chu media kal tlang ten aw tlem a, youtube a channel a subscriber ngah deuh hlek te a channel a han lan dan te pawh kan thiam a, mawi dan pawh kan thiam a, rawngbâwl dan kan thiam a. Nimahsela mite hian nun ho dan te kan thiam lo thin a. Chutih rual kawm kil kar rawngbâwl dan te kan thiam lo thin a. Daiah te, aw, michhia heta pachhia te rawngbâwl dan te kan thiam lo thin niin ka hria. Mi tam takin a, aw, tlem a sawi that deuh laia Hallelujah Amen rawn pe chuai chuai thei hmuna rawngbâwl te nuam a nia. Nimahsela unautu, darkar chanve chungah pawh thlan tla hluam a, kan chum dup dup laia lo mu thlu bawrh bawrh te hma rawngbâwl dan kan thiam lo thin. Hemi chu kan zir ve ngai ka hria a ni. Zairah hian hemi kawngah hian kan kan chhan harh pawimawh khawpin ka hria. A langsar lai ber rawngbâwl dan ringawt lovin Lalpa ina khawi hmunah nge min tirh? Hei mahni dinhmun chuan fiah zelin ka hria kan sawi lawk teh ang. Pathian khawihna zarah kan rawngbâwlna la rei vak lo bawk a. Rawngbâwlna kan chhuah hian tuna ka sawi ang bawk khain rawngbâwltu ka ngaihsan thin te ho platform hi ka châk ve thin em em mai a. Aw, mi tam tak hma stage ah an ding a, mawi takin hall lian takah an ding lai hi a ka chak ve thin a ni. Chuan miten min an duhsak a, engemaw event lianah mi an sawm a, kan kal ve thin a. Tah chuanin a changsa ah enge ni a langsar laiah te chuan min lo dintir ve thin ta a. Nikum chhuah pawh ka platform din chakna apiangah chu ka ding kim ve vek hian ka hria. Event lian tun hma kan lo kal ve chak thinna, ah thusawitu leh a ding tawh apiang chu ka han ngaihsan ve thinna platform ah kan ding ve ta. Kha platform kha a pawimawh lo a, a hlut ta lo ka ti a tihna ni lovin Lalpa min danin din ta tlat lo hi ka hria a ni. Kha platform ah chu ka han ding ngei mai a, nimahse kum tawpah chuan eng nge le khalai hmuna ka rah le? Khalai hmuna ka han din khan tu tu thinlung nge danglam ta, tu hian nge le Lalpa lo hmuh phah ta le tih ka nun ka nunah ka inzawt a. Ta chu ka hmuh chhuah ta chu Lalpan mi tlem te chungah min dah dawn a ni. Ta chu ka tawngtai na ti hi ka ti ta, Lalpa, tam tak hma rawn ka bawl tam tawh. Tunah erawh chuanin mi tlem te hma thusawi dan min zirtir ve tawh ka ti a. Ka tawngtai na chu chhai awm ta. Chhungkaw pakhatin hmuah sawtah Aizawl ah pawh veng hla takah hian min rawn ko a, Home Crusade mi tlem te hnenah hian ka va nei ta. Ka lawm em em mai a, ah mi flow lo tak te guitar a kan tih cheng cheng karah pawh zai tha pei lo, an tlem teh reh reh a chan ve khan a zai tha pei lo leh nghal a maw. Kha kha Nachi khain hetlai hun kan luh khan an lo flow khawp mai a, zai te kha nuam a, worship team lampang ni ngei tur a ni. Kha chu kan pha lo lulai lutuk a maw? Mi pahnih vel chu zai tha pe chu pawh chu an zai ri ka hre pha lo a, kan guitarist nen hi kan pahnih chauh kan zai maw tih mai tur vel hi a ni a. Chutiang hmunah chu Lalpa ka tawngtai a min chhan sak a min tir ta a ni. Ka lawm em em mai a. Kha chu ka thinlungah thu rawn thleng ta. Tlem te chunga rin awm turin Lalpa min ti tih ka hre ta. Tlem te chunga rin awm turin Lalpa min ti ta a nih chu. Kha chu hei tukhumah pawh hian tunah hi March thla kan thleng chho a. Tukum ah Pathian khawina a zara program hrang hrang ah min rawn ko ve a, ka lawm em em in duhsakna pawh a ni. Nimahsela tlem te chu rinawm tura min ti a ni tih kha ni kum kum tawp a ka dawn tawh kha. Tunah chuan ka thiante nen bik inah te kan tawngtai a, mi pahnih pathum te nen chauh bik inah kal ngai tawh zawk a. Tam tak hma rawngbâwl kha a tha lo a ni lova, khami hmuna a dah an awm tho va. Khami hmuna a dah an awm tho ra ruala keimah ka va inrawlh ve che lai chuan Lalpan mi tlem te duh tak tak a, mite zingah pawh va kal ngam lo te hnenah ka ka kal la ngai ta a. Aw, KTP khawmah pawh kal ngam ngai lo te bulah chuan ka va sawm te te pawt a KTP ah ka va inkhawmpui a ngai a. Aw, bial khawmpuiah pawh rikhawm ve ngam ngai lo, eh, active bak an kal ngai lo ti thin mite ho kha bial bial KGP conference ah te ka hruai lo ngai ta. Chutih zel chuan vawi leh unautu kan sawi duh chhan chu mahni sawi ropuina lampang ni loin tih dan tur kan hre lo thin lai tak te pawh ka sawi chhan chu a ni. Vawi ni hian tlem te hma thu sawi tur ngawt ni lo hian Lalpa hian bupui a nei thin a, a kohhrana hruai lut tur te min ti thin a, mahni hnuai awm tur ngawt ni lo hian chanchin tha Johana zingah kha kan hmuh chu Johana pawh kha ama hnuaiha mipa pahnih a insubmit a, kha ho a Isua Krista a rawn kal velah khanin ani hi Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur chu a ni tiin ama hnuaia insubmit te ho kha Isua hnenah tir ta a ni. Chutiang pawh chu vawiin a unautu mahni ram lak tumna ni lo hian Lal Isua Krista hnenah hi mi kan hruai thleng em? Mahni ram leh mahni hmingthatna tur ni lo hian Lal Isua Krista hnenah mi kan hruai thleng em? Kan rahna zawn hi eng nge ni tih hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria a ni. Umm, khalai khan kan kual a ri dawn ka hria. A tirah ka sawi dawn khain thinlung dik taka rawngbâwl thin mite Lalpan a hmang thin kan tih ang khan thinlung dikna chu eng nge ni kan tih chuan Baptistu Johana khanin Isua Krista rawn kal hma khanin sim ro a rawn ti rawh. Sim ro Pathian ram chu tlai ta ti a, chumi hnua thlaruk hnua Isua Krista rawn lang a, eng nge ni a rawn puan hmasak ber chu Sim ro Pathian ram chu tlai ta. Khatiang hun lai khan ruihtheih thil a ti chuai chuai lo va, aw, khatiang hun lai khan Jack Sidik an awm awm ka hre chuang lo va, aw, kan sawi teh ang. Tunlaiah chuan mi tam tak ten sim ro tih hian Jack Sidik ta ho kha sim ro tih mi tam tak chu kan ngai thin. Aw, inzu inchhir kha sim ro tih rawt hi kan ngai thin a. Nimahse ka tih hun lai khan a tir kan sawi tawh khan mahni thatna, mahni thil tia inawi tlei tumna, mahni thil tia Pathian la ram chan, Pathian la ram chan tumna, mahni duh dan leh mahni ngei dana rawngbawlna a nasa lutuk a, khang ho bulah khan sim ro in ngaihtuahna, in rilru put hmang a thlak thleng ula rah chhuak ve tawh ro a ti na a ni. Chuti ta chu vawinia pawh hi ka sawi duh chu helai hmunah pawh hian Kan thinlung dik tak tur chu eng a ni kan tih chuan helai hmuna kan thinlung thlak thleng a awm thei tur hmun hi Lalpa hian chutiang mi chu zawng a ni. Thinlung thlak thleng tak tak awm chu a si lova mahni chak zawng ang ringawt a kan tih thin a hi vawiin kan sim ngai ta hi ka hria. A rah ber chak nihna maw a langsar ber chakna. Aw vawiin Lalpana hman ber te, chuti mi rawn, chumi rawn dawttu, rawn thlaktu, aw, ani hi tlemin a hun pawh lo rei ve deuh ta, a term a zo tep tawng a, chumi term chu keimah ka ni ve tawng, chutiang vela inrichit mai mai thinlung hi kan thlak a, kan thinlung hi kan thlak thleng ngai ni ka hria a ni. Chutiang thinlung kan thlak thleng loh chuan vawiin a ropui lai ber hi tumah a ber ni tur ni, chi pawh kan hruaitu an sawi tawh kha tiraw, tunge ropui ber, tunge ropui ber. Tlawm ngamna tak tak awm chuang si lova a rah ber nih chang ang aw. Mi rawngbâwl peih chuang si lova mi tam tak ten kan keimahni min zui tura duh ve chakna si te. Lal Isua Krista ngei pawh a zirtirte ke a sil a. Mite ke sil duh khawpa inthah hniamna awm chuang si lova mahni mawina ringawt zawt a te. Mite ke sil duh chuang si lova mahni ke mite sil duh tirna thinlung ringawt te chuan kan ram hi danglam tak tak hi ka ring lo thin. Tunlai kan sawi thin a, a duh tak tak chu Lalpan a hmang thin a, a duh lo te erawh tan chuan thawh chhuah harsa kan ti thin a. Chutih rual Pathian kan duh dan kawng zawn te pawh hi kan thlir zau, kan thlir a kan ngaihtuah zau te ngai ngai ka hria a ni. He thinlung hi mi tam tak chuanin a tisual langsar tunlai context angah phei chuan hei inthlan te a lo hnai a, corruption chungchang kan vei a, aw ei ru tawh su, sim tawh ro tih ang ringawt a ka inkoh dawn chuanin a dik theiin ka hre lo a ni. Hei tunah pandemic avangin inkhawm kan chhiat a kan tia, tlemin kan zia chho leh tan te ka hria. Hei kei hi kan sawi tel ve hrim hrim teh ang. Tuikual kohhrana lawi ka ni a. Kan kohhran hi Pathian khawngaihna zah kan van nei a, inkhawm te pawh kan duhthu insam tawn tawn, duhthu insam loh vek ro ro ah hian kan kohhran inkhawm kan tam thin in ka hria. KGP ang zawng te phei chu inhla zir te kan tam em em, tunlai tunlai phei chu kan KGP boruak te nuam em em mai a, nangmahni lampang eng nge in ka hre lo a. Umm, kan sawi duh berah chuanin pandemic avanga kan inkhawm boruak tha lo te kan vei rei tawh a. Nimahse tunah chuan rawn inkhawm lo te chiang a sawi tawh ang khain inkhawm thin mi inkhawm lo te demna mai mai ang te a ni emaw, rawn inkhawm ve ngai lo te chu a sual a piang leh te a ni emaw, Lalpa mamawh lo, Lalpa chak ngai lo reh reh a, kan va thlir a ringawt ai chuan Vawinia inkhawm thin, inkhawm dar ring apiang a bik inthleng thin mite ho hian kan thinlungah hian Lalpa chak tak tak te, Lalpa duh tak tak te nen hian bik in kan thleng thin em le tiraw? A kal lo te thlir ringawt te, aw tunge ni vawiinah chu inkhawm kal lo ka thenawm nuai khawm lo ve, aw ka rawngbawlpui pa inkhawm lo ve, Sunday school zirtirtu ve si a inkhawm lo ve tia inthlir ringawt lo hian a kal a te hian kan inkhawm quality ti tha thei tur khawp hian Lalpa lamah kan thinlung a dik ngaiin ka hria a ni. Hma zanah kan inkhawmna pakhatah chuanin kan sawi lawk thei ang, a bikin te ka sawi lo vang, a rawn bawltu pawh ka sawi chuang lo vang. Kan inkhawmna pakhatah chuanin thusawi lai hi ka thlir kual a, inkhawm mipui tin mai kha an mu thlu thup hi ka hria. A mu thlu lo te pawh kha ka hawi kual thin a, an rilru kha thusawi lamah hian pe thlawt lo in ka hria. Hetah Bekchhawn lampang upa lampang kha chuan aa thahnem ngai tak han thlir hram hram an awm a, nu lampangah pawh thahnem ngai a thlir hram hram in an awm a. Ah ka lo ah engtin nge ni ka lo feel dan takah phei chuan inkhawm ban hun eng nge ni ban hun ti mai la dariat thleng a thusawi kha a eng nge ni dariat thleng a han tluan tling hram hram tum ni kha ka hre dawn a ni chu ka ngaihtuah ta ka ngaihtuahna lo lian ta chu tunlai mi kan buai tawh a Inkhawm tur pawh hian thil dang kalsan a hun pek a va ngai tawh thin a. Hei KGP ah pawh ni a, Monday zan ka inkhawm a, tunlai phei chu private a hnathawk kan tam tawh a, dar rukah te an bang a, dar sarih te an bang a, dar in a then an bang a. Chutiang mi chu buai chung chunga i rawn inkhawm tura kan beisei phei chuan heti lai an hna pawimawh tak, an sum leh pai lak duh te an rawn kalsan a ngai thin a. Chuai chutiang bawk chu i sorkarah pawh ni a, mi tam tak office bang tlai ten Wednesday zanah inrinna zanah te a rawn inkhawm ngai thin a, eng emawni kalsan a kohhran kan bel a ngai a, eng emawni kalsan a rawngbawla kan kal a ngai thin a, hei keimah ngei pawh ka ni a, eng emawni kalsan i tlai hun champhai te ka rawn thleng a, kan zele pawh an che chiah. Kan din chhuah tir tawh a, eng emawni kalsanin rawngbawlna kal a ngai. Chutah tak chuan kalsan kan neihna, chumi kan va kalna chuan eng quality nge ka inpek tih lai tak hi kan ngaihtuah ngai a ni. Mi inah va inkhawmna hian hlawkna a neih loh chuan eng nge a rawn kal reng chhan tur? Kan la thiam ang ta rawh. Inkhawm a tha. Inkhawm kan sawi sel a ni lova, kei kei pawh zan tin inkhawm duh inkhawm lo a awm duh ngai lo. Dar hmasa chuan bik in thlen ngei ngei duh chi ka ni. Nimahse ka inkhawm chhan turah hianin enge ni thil dang kalsana kan va hmuh tur. Eng a ni he khaw helaia kan thil pawimawh tak mai ui ve tak chu kan va kalsan a, kan va chan tur, kan va zir chhuah tur, kan va hlawhna tur hi a pawimawh a ni. Hetah tak hian rawngbawltu pulpit tlang chang te pawh kan zir a ngai. Kan kohhran member te peih lo ve tak chung khawlum karah phei chuanin peih lo ve tak chung a bik erawh thleng ve hram hram te hianin a dawt leh an chak awm leh tur khawp hi inkhawm quality tha kan pek ve ngai a ni. Tah chuan hei tunlai ministry anga praise and worship te tih luih luih lampang hi kan sawi a ni lo, thusawiah kan tih maw, thusawiah zir, thusawiah inzir, thusawiah te a eng nge ni kan zaiah te Pathian thlarau thian chen chil tur khawpa thinlung inhawng a, a active member te chu biakinah kan kal ngai thin. Thinlung inhawng a Lalpa fakna aw thinlung leh a ti tak zet a thinlung a khat liam kain a sawi chhuak ang chiah a pulpit tlangah pawh thinlung a khat liam kan sawi chhuah ve thei ngai. Darkar chuan ve khung len hram hram tumna ringawt ni tawh lo. Thinlung a zawng zawng a Lalpa thu a chilh a leh duh tak tak a nen a Kohhran mipuite kan chawm ve ngai tawh a ni. Chutiang a nih loh chuan inkhawm mipui mipui rawn kal chhia te hi kan dem ngawt thei ka hre ta lo in chu. Tichuan ka sawi lawk teh ang. Hei ka sawi bel lawk duh chu car ah kan zep lawk teh ang. Hei ministry ah chuan ka inti zalen lutuk a, i a car ah hian English te emaw hi kan pawlh zeuh zeuh a, ngaithla te khan I mean a va inti sap sap tawng chu ti kha ti lo ti lo ula, biak dawn phei chuan min kan biak tlak leh chuang mi lo a, sap tawng te an lo biak in tum a ka thiam dawn mi lo a nia, a word ang te te erawh inpawlh hi kan lo ti chhang tawh lutuk a. Tum lo deuh a ka lo pawl fo a ni tih khan chu pawh ka hria, no hrethiam tur ka ni ngen lawk a ni chu, umm ka pawt tur pawh ka sawi leh dawn. Hei tunlaiah chuan rawngbâwl duhah chuan comfort zone chhuahsan kan sawi thin a, comfort zone chhuahsan tur mahni thlamuanna hmun hi chhuahsan tur, mahni duh dan ang ringawt ni lo, mahni chak ang zawn leh mahni tleina zawn ringawt ni lo hi chhuahsan tur kan ti thin a. Nimahsela mi ina kohhran te ni emaw rawngbawlna hmun te a rawn kal dawn chuanin a nuam a rawn ti ve a rawn hlawkpui dawn chuan a rawn comfort pui ve phawt a ngai thin. A hrethiam ang tiraw? Helai hmuna hlawkna a rawn hmuh dawn chuan a rawn thlamuan pui ve te, nuam a rawn ti ve te a ngai thin. Nimahse a kal rei zel anga chumi nuam tina hmun ringawt ni lo hian a chhuah ve a, um eng nge ni hei challenge thar, chona thar te hmachhawn a ngai ve thin a, nimahsela mi hian a chhanna leh zirna hmun a rawn thlen dawn chuan helai hmun a rawn nawm a ngai ve thin. College ah te, school ah phei chuan an nasa student zawnna ah hian School nuam, aw kan school chu basketball kan thiam, aw kan school ah chuan zirna bakah zirlai te tana tuina zawng kan ti thin te an tia, a rawn inti chuah chuah chutiang mi chu naupang ten an lut chak a, an kal thin a ni. Chutiang chiah chuan tunlaiah hian rawngbawltu, rawngbawlna platform kan kohhranah te pawh lo ni rawh se, mi hi a rawn kal chak chhan tur a ngai thin. Hei mahni kan kohhranah rawngbawltu pakhat kan kan ruai a, hming ka sawi lo mai ang a, Tuikawl kohhranah. Kan zing ka sawi tawh ang khan praise and worship nuam lutuk te a praise group te indin a ti chuai chuai lampang kha a ngaih loh zia fihna chu kan hlasak dan a ngai reng. Hruaitu dinhmun a hruaitu rawn din dan a ngai reng, kan program a ngai reng. Sermon pawn a sermon rei vak lo bawk a, a hun hman a ngai reng. Ka inkhawm dah kar a ngai reng, kan tih dan a ngai reng. Nimahse sermon hlawk thlak tak kha a awm thin avang khanin Kohhran mipui chu a hmaa mi 200 300 inkhawm thin kha mi 100 chuang te ka inkhawm thin a. A gallery zawng zawng nen kan kan lo khat ta. Engvangin emaw kha tahan mipui kan inkhawm tam kan tih chuan Praise and Worship anga inkhawm program kan ti danglam ta a ni lova, hlawk thlak Pathian thu a tui halna mi tam takin an zawn ang kha an rawn hmuh thin vang a ni. Hetah tak hian i unautu pawimawh ta chu. Rawngbawltu kan nih chuanin he thinlung hi Lalpana tul anga thlak thleng theih, thinlung zir zirtir theih, Thlarau Thianghlimin a tul tiang taka a zirtir a, a kaihhruai theih a, a Thlarau Thianghlimin tawngtaina te leh a Bible chhiar te leh zira thu chhungril taka zuk zirtir theih tura kan thinlung kan buatsaihna hi thinlung dik tak chu a ni tih kan hriat a ngai a ni. A tawp lampang kha che a tira kan chhiar tak kha eng nge ni? Lal Isua Krista pawh khan ama mission hlawhtlinna tur atan chuan a huphurh ve a ni ta lo. Chachi tha Luka zingah phei chuan a thlan thisen angin a far a. Mithiam te an sawi dan phei chuan depression zawng zawng depression nasa ber Isua Krista ngei pawh a sawi ang khain thihna khawp hialin a lungngaih thu a sawi a ni. Thihna khawp hiala lungngaih thu a sawi. Engvangin nge kan tih chuan? Chutiang khawpa a mission hlawhtlinna atana a huphurh ve chu ama thu ang ni lovin a Pa thu ang taka Lal Isua Krista'n a hmachhawnna hi a ni. Unautu vawinia pawh hian mahni chak ang zawng ringawt hi Lal Isua Krista'n zawng ni se lang chuain Amah venghim theitu tur van mi van tirhkoh tam tak ko thla thei a ni. Nimahsela a himna tur te, a damna tur ngawt ni lo hianin ani chuan a pa tirh angin a pan ti tura a tih ang takin a kal chhuak a, tah chuan nang leh keiin kan damna tur chu a rawn thawk chhuak ta. A pa thuang zela a awmna zawnah khan nangin nunna i nei a, keipawn nunna ka nei ta a ni. Rawngbawltute ho hi mahni zawnah, mahni chak ang zawn ringawt lo hian Lalpan min huna zawn ang zela kan kal hi kan tih a ngai a ni. Hei kan ramah football kan ngeina bawk a, football chu tehkhin thu kan hmang lawk teh ang. Pathian hian rawngbawltu hrang hrang hi football player, football team khat angin min dah ho niin ka ngai thin a. A chhan chu football team ah chuan tlar hma lampangah pet goal tura tlar hma awm a ngai a, chutih rual mahni goal lampang venghim tura defence line lampang awm a ngai a. Cristiano Ronaldo ka player duh ber ni bawk a ka sawi lawk thei a. Cristiano Ronaldo ina a pet goal ang bawk a pawimawh kha defender in a goal a ven him ve ngai. A pet goal zang bawk a keeper ten defender te lo chhuah ve zel chuan chak nen a awm lo. Chuti hian chiah chu tunah pawh hian unau te u A langsar lai berah Lalpan ropui taka mi sang tel hma damna te nen thil ropui tak tak nen ti pawl an awm ngei ngei a ngai. Chutih erawh chuan nikumah pawh a ni a, Ravambuala mi sang tel hma project ten thu sawi lai keimahni pawh gate ah kan lo duty a, aw tlan chhuak te kan lo check a tih khan aw kan lo man a. Sangha thenkhat phei chu social media min lo hmu a, RV duty rinawm tak mai kha kan lo ni rawk mai a ni. Kan rawngbawlpui kan speaker pui chuan mi sangte hma thu sawi a, keinin a kokhawm hna te kan lo kan lo tel a. Kohhran nu ho in rawng a lo bawn map map a, pa ho pavalai ho in stadium pandal sirah tlan chhuak an awm ang em, tin fel lo an awm em, Aw a, enge ni kan hmun te lo bal tawh em? Khatiang kha mi tam takin rawngbawlna peng hrang hranga kan lo kal hian Lalpan min lo rem khawmna hmuna kan lo awm hian, min dahna hmuna kan awm hian chutah chuan Pathian Lalram chu a lo zau thin a ni. Zainah hian ho u, kan thinlung chak ang ngawt ni lo, Lalpa duh ang zawnga a rawngbâwl hna kalpui thei tur hian kan thinlung i buatsaih ang u. Tawp berah tan hi ka sawi dawn, pawimawh lai tak pawh ni ka hria. Chu thinlung Lalpa duh dan ang tak chu engtiangin nge kan hriat thei ang? Lalpa duh dan ang tak chu engtiangin kan hriat thei ang? A tirah kan sawi tawh, Tawngtai mi nih te ngai a, Bible chhiar ngai lo, mi that chhia Lalpan hma ngai lo kan ti ang bawk khan, tawngtai kawnga teima ngai lo mite, Bible chhiar kawnga teima ngai lo mite Lalpan a hmang ngai lo. Engvangin maw? Tawngtai ngai lo nihna avang khan Lalpa duh ta lo ni lovin tawngtai thin mite ho hian Lalpa aw an hria a, chu Lalpa aw an hriatah chuan an position tur an hre thin a ni. Chu tak chu mi tam tak hian Lalpa ta in hman duh ve si hian rah chhuah hlei thei si lovin nun kan hmang a, Lalpa min hman duh ve si hian rah kan chhuah thei lo a, a tawpah beidawngin rawngbawltu kan awm thin a. Nimahse Lalpa aw hre turin lo tawngtai thin la. A tih dan phung hre turin Bible lo chhiar thin ang che. Lalpa tih dan phung leh ama kal dan te, a hnathawh thin dan te hre leng lo hian kan ar khawdim thim dai ve hmiah hmiah a. Lalpa aw hre chu a si lo le, Lalpa hian engtiang nge min tir chhuah dawn, eng thu nge sawi tura min ti a, engtianga che tur nge min duh tih hre si lo hian kan pawng paw beih ve chiam chiam a. A tawpah chuan rawngbawltu leh rawngbawltu inbeihna te leh a beidawnna te nen Kan nun kan hmang leh thin. Vawinia phur taka rawngbawlna kawng engvai ka kal theih thin ka tih chuan Lalpa hian ka duh dan ka thinlung hi a hria a, chu ka thinlung ka duh dan ang zawkah chuain ani chuan hna min thawhsak thin a ni. Engvangin maw ka tawngtai a, Lalpa duh dan ang tur zawi ka thinlung min siam rimsaknaah hian Lalpa duh dan ang ka tawngpui theih thinnaah hian a duh dan ang thinlung helai ka putnaah chiah hian ni Lalpa min thawhpui thin ni. Kan hrethiam ang tiraw? Kan sawi nawn leh lawk teh ang. Lalpa, Lalpa hnen ka tawngtai hian he thinlung hi min chhiar sak a, thinlung lung ang sak chu peih bovin ti sang an nem chu min rawn pe a, chumi ti sang an nem Lalpa duh dan ang thinlung keina ka thinlunga ka tawngpui theih hunah chuan Lalpan chu thinlung duh zawng tak chu min rawn pe thin. Tah tak chuan Lalpa hnathawk an hmuh thin ni. Chutianga Pathian thu ang taka awm a, Pathian aw hria a zirtir theih, a kaihhruai theih nun nei thei tur chuan Zaia Lalpan kan thusawi te kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.